e a inthiam lo khawp mai a vawiinah pawh a khei tual ka that a ni ringawt alawm leh te kha tia maw. Pu Duha khan hrehawm a ti dawn lutuk a. Umm. Chutih rual chuan Mizo pa tak mai a ni a, a tum loh deuhin midang tana rawng a bawlna laia a vanduaina an han tawk a kha Pu Duha tak kha lainatawm hlein ka hria, lainatawm ka ti a. Vawiin hi Ṭomir thla May ni 18 thawh ṭan a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu ni. Mizoram pumah kan hria a, NREGS, MGNREGS hnuaiah inhlawhna kalpui mek a ni a, he inhlawhna hi Mizo mipui ten chhawr pawh kan chhawr tangkai em em a, tichuan vawiin chawhnu lam khan Pi Tluangi kum 70 mi vel niin kan hria a, kan thudawnna in a sawi danin New Serchhip North Branch yma huam chhunga awm an ni a, chu chu NREGS Thla lak ngei ngei a ngai a, tunlaia Central ina a kalpui dan te pawh a ni a, khami thla la tura an kal scooter, scooty-a an chuang kha vanduai thlak tak maia che sualin a boral a. He chanchin kan han hriat hian kan channel lamah rawn dah kan duh a, tichuan tunah hian New Serchhip North Branch YMA-a Secretary ni lai Pu Vanlaldina, Pu Dintea Thil thlen dan kim chang zawka hre turin kan be dawn a ni. Pu Dinte chibai le. Aw chibai le. Kha thuma hruai kan sawi thuak thuak tawh a, ka thu hriat leh sawi dan te pawh kha dik lo awm a nih chuan a dik zawk min rawn hrilh ang a, Pi Tluangi inveng nu vanduai thlak tak maiin MGNREGS hnathawhna a kal tura kha scooty a an kal kha che sualin a boral tih kan lo hria a, Tunge a nih a tih te tin thil thlen dan kim changa kha mipui hriat turin report min pe thei em? Awle. Nia, i sawi i rawn thumhma hruai a rawn sawi kha a dik viau a, nia Pi Vanlaltluangi, Pi Tluangi a ni amah hi kum 71 A nia kum 70 kha ni kum khan kum 70 ka ni tawh a tia maw? Kum in hi kum 71 kum a nih chu ve a. Chuan nia tunlai ni zahlawh thlalak lai a ni a, a ni pawh nitin thlalak hian zing leh tlai a kal thin a, amah ni amah chauh a awm hi ni tawh a, a ni hi maw? A pasal hi thi tawh a. Chuan vawiin Dar thum bawr vel, vawiin tlai dar thum velah khan a kal chho leh a, ke hian a kal thin a, vawiin tlai pawh kein a kal tho a, chuan pa duh a kan tia kan veng pa tho kan thenawm pa hian scooty a khatia a han leng chhuak tur kha aniang chu ka ti mai a, kha khan a han um pha a, ih A ni, Peter khatia lo kal kha chu i rawn chuang duh em? Khawngaih kal dawn te kha tia tikhan a in kawm a thla kha la dawn a, a tia lo chuang ve rawh a tia ani khan a phur chho kha nia maw Padua chuan. Chuan thui lutuk lo college peng kan tia chumi thlen hma deuhah chuan ih A tla ta a ni, a ni Nutluangi chu maw Kitluangi chu kum upa chu an tar lampang te an lo ni tawh a, tin tunlai hi taksa hi a chak vak lo a insawisel ve a, ka lu te hai ka awm te nuam lo tih te i hrat ang reng a, chumi lu hai vel te pawh chu ni ngem aw te kan tia tlak chhan hi maw a tlan chak lem lo pa duh pawh phei patling. Tawh, kum 60 chuang tawh an nia pa duhte pawh. Chutia tlan chak va vak chi kha ni lo maw? Muang tea an tlan chho kha. Kan ti ti chho ka infiah ka fiam chho a kan nui bawrh bawrh a ti a ni pawn pa duh pawn maw? Chu chu tikhan a tla ta thut mai ni awm tak a ni. Khawi lai hmun tak kha nge tlakna lai vel kha? Khimi College peng thlen chhoh hma deuh Pu Thanliana kan tia chumi in bul vel chu ni. Pu Thanliana in kawt zawn vel maw? Umm. Chulai chu Putin Putin te tlan tlan chak vak lo a tlan kha a ni ta. Aw. Ei a zuk in sawh fuh palh hle tihna kha a ni turah kan ngai a. Ei enge khalaia a dinhmun dik tak lai kha a lu a zuk sawh nge nia tin ka pawh chhawn lo kan han tih biak theih loh khan a awm nghal nge engtiangin nge. Nia hmeichhe thatuin a thu a tia maw pa duh chuan. Chuan chu kan tlan chho zel kha in fiam chho a kan nui bawrh kan nui chho dun bawk bawk a. A tlak lai tak pawh ka lo hre lo a marawh chu mi kan phurh chuan hei scooty ah chuan a zan huai zel hian awm loh chuan maw kha kha a zang ta huai sia ka scooty kha zu hawi tha kha ani kha a lo tla reng a tia maw chuan a mu a lo mu a zangthal zawng hian a ti chuan ka zu tlan thla nghal vat a a tu a nghawngah Ka zu chawi kang kan dawm kha ka ko nghal bawrh bawrh a, tluang nu tluang ka tia min chhang tawh lo hrim hrim a tia maw? Engmahni khu a hre tawh lo a, tukhum kha a lo sawh a, a thi a tukhum atang khan thi rawn chhuak bawk a a tia chuan chu engmah ni khu a hre lo nghal a ni chu tlak rual rual chuan maw? Aw. Khapi an tlanna kawng kha metal road pangngai. Aw, main road pangngai. Umm. A van lain a tawm mai maw a. Tichuan engtiangin nge khawtlangin in hriat a in buaipui chhoh dan a kha? Eh, nia kha Padua chuanin tanpuitu tur kha kan au a, eh, tikhan min rawn pui nghal vat a, ka bul hnai awm ho te khan a ti a maw? Chuan Mercy Hospital hemi New Serchhip College pengah khian Mercy Hospital hi awm a, tah chuan kan tlan chhoh pui nghal a, tia te tang chuanin WhatsApp group velah te khan a rawn post a, tikhan ka in phone a hria hria kha ka in phone bawk a maw? Tichuan kan hre chho chu ni mai. Umm. Mercy Hospital an thlenpui khan a boral tawh nge niang a? Ahh an la confirm, doctor chuan an la confirm lo chu an tia mahse aw engmah awmzia chu nei tawh lo ni awm tak a ni. Umm. Boral tawh tluk ang vel maw? Umm umm chutiang vel chu a ni. Chumi a tukhuma hliam bak kha chu hliam dang engmah kha a awm lo em? Aw, a tukhum chauh chu a nih hmel. Umm. A zin sawh fuh viau aniang. Umm. Ani chu khami metal rod pangngai ni si laia kha maw? Umm. Nia. Amah hrim hrima kha tunge a nia an chhungkaw chanchin tlangpui sawi a mawi chin enge min han hrilh thei em? Tin a ruang pawh kha a faten an la dawn tih te kha a nia khang laia kha. Aw. Nia amah hi Pi Lalnuntluangi a nia maw hmingpum hi. Hei New Serchhip North kan veng area ah hian an awm lai rei chuan mihlun New Serchhip mihlun tak tak hi an ni ve maw? An nu an nupa hian an awm thin a eh Pu Doa a nia pasal hi ral do khum a nia maw? A pasal hi engti kum nge kum nga vel a liam tawh ang em aw kum nga kum ruk tih vel a ni tawh maithei ah khan a thi tawh ta maw? Chuan amah te hian a awm a fa hi an nei lo a maw an nupa hian chuan Nutluangi tuna boral ta hian fa bik hi nei a, chu chu tuna a ruang rawn la tu pawh hi ni Aizawl tlang nuamah khuan an awm a maw a fanu chu. Chu vel chu ni New Serchhip North khumi Agri road ah khuan Agriculture Complex khumi road ah khuan an awm a, mahni in leh lo ah maw. Amah teh hianin chu pasal thi atang chuan a awm ta reng a nih chu. A nih tak chu a lainatawm hle mai a tiraw. Ni e. Tichuan engpawh ni sela tunah khan enge a ruang dar thum vela thil thleng kha a ni a, in an kalpui tawh em? Postmortem te ngai em? Postmortem lo khan Nichin deuh dar ruk leh chan ve vel kha ni ngem aw tah khan a rawn an phur thla maw? Postmortem lampang kha engmah sawi awm lo a, postmortem a ngai lo niang te ka ti mai mai a, nge khu lam an postmortem dawn nge te ka hre lo a kha chu maw? An rawn phur thla tawh e ruk leh chan ve vel bawr khan. Rilruah thil pakhat a lo awm a, Pu Duha khan hrehawm a ti dawn lutuk a. Chutih rual chuan Mizo pa tak mai a ni a, hei keini te pawh ni e lirthei kan han lek chhuak a, khawi laiah emaw tute emaw a bik takin. Kum upa lam an ni pitar han tih tur an ni tawh a, kum 71 mite i tlawm ngai tak maiin a sawm a ni a, i a hah a hlau a, tin khatiang anga a kalna tura han phur thlen tum te pawh kha niin ka ring a, khang kha thil theih deuh mai niin ka hria, i Pu Duha dinhmunah khan kan han indah a. A tum loh deuhin midang tana rawng a bawlna laia a vanduaina an han tawk a kha pu duh a tak kha lainatawm hle in ka hria, lainatawm ka tia keini te pawh mi hi a lo kal ve rawh u, hei chutiang khatiang two wheeler ni maw car ni maw a lirthei kan han englo hian Ih ka rilru a luah hle mai Pu Duha, kan channel hi lo ngaithla a nih chuan lo inthlahrung miah lo sela, ih a tlawm ngaihna a fak awm in ka hria a, chulai chu ka sawi duh a, khalai khan han sawi dui nei em? Umm ni e, a inthiam lo khawp mai a, vawiinah pawh a khei tual ka that a ni ringawt alawm leh te kha tia maw? Chu chu nia. Amah an inthiam lohna kha nei nasa lutuk a, a ruang chunga thun sawi report an pek te khan a pe tha hlei thei lo a hnuk kha ulh bawk sia maw amah inthiam lohna nen khan ka khawngaih zawk a ni amah pawh a tum leh khatiang vang eng emaw vang khan lo van duai palh liau liau khan i inthiam lo lutuk duh suh te pawh kan tia tikhan ama dinhmunah te erawh kha chuan la ding ila keini pawh ka inthiam lo viau tho chuan kan ring ama erawh chu Kha kha chu thil thleng palh leh vanduaina tak meuh meuh kha nia, nia tlawmngaih vang a nia khatia pitar ke a han kal a han phur chho kha nia kha chu ah eng emaw vanduai palh liau liau a ni inthiam lo lutuk lo sela nia tha khawp mai. Ni e tera chulai chuan ka rilru a khawih lutuk a maw a nin tlawmngai takin e ka pi lo kal rawh. Tia sawm kha a ni a, chutah a chunga khatiang vanduaina chhiatna rapthlak ber mai an thleng a kha Pu Duha kha a lainatawm hle in ka hria tih laia kha kan sawi duh a, tin a rilru lo ti pau khauh sela khatiang hawi zawng chu nichina insawi ang kha pu lo hram hram sela mipuiin ngaihdan kan nei thiam a ni, kan dem lo a ni tih kha social media kal tlang ngei hian ka sawi duh. Mizo patlawm ngai tak mai, khawi hmunah pawh ni la pitar an ni maw a nih loh pawhin khatiang anga kan kalna tura kal ang chi te Mizo chu kan insawm hram hram a, lo kal ve rawh u, in hah lutuk ang e, nisa in do hah lutuk ang han tih ang chi te leh thil hrang hrangah te Chulai chuan vanduaina a lo thleng palh ve mai a ni tih kha ka rilru a lian a, kan rawn uar ta deuh nih chu. E, a lawmawm a tha lutuk. Aw, Pu Dinte, kha engpawh ni sela ni e, report kimchang felfai tha tak maiin min pe a lawmawm kan ti a, khalai report min pekah khan han sawi duh emaw A nih loh pawhin a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Aaa, nia, sawi duh hrim hrim lutuk chuam chuang lo a, min rawn, nia, min rawn kawm a, a lawmawm tikhan, nia, chanchin chiang leh felfai zawk pawn, nia, lo ngaithla tute an hriat phah turah ngai ila, tin, nia, Pu Dua pawh sawi leh sawi hnu, eh, Lo inthiam lo lutuk lo sela tih kha kan sawi nawn ve leh duh a. Ama tum reng leh khatiang thil tih kha a ni lo a, tlawmngawih a nia khatia pitar ke kal a khawngaih a phur chho kha a ni mai a. Chu chu eng emaw vanduai palh liau liau thil lo thleng a ni tih kha Zoram mipuite hriatah pawh kan sawi ve leh duh ni sela. A ni, pa duh pawh kan thenawm lawk tho hi nia maw? Hei kan inchak lawk teh hi nia tih vel te kha kan sawi ve leh kan thual nawn ve leh duh a tin nia Pi Tluangi te hi nia a fanu in an la thla ta a, hei kan veng mihlun tak tak an nia an an ngaih he lamah ruang te pawh i awm zawk sela chu kan duh lutuk a, amaherawh chu le chhungkaw thil chhungkaw thu a nia kan hnial ngam lo a uaime zawnah chuan maw he lamah te ruang hi awm se an pa pawh he lamah An phum tawh a, an pa bulah ngei pawh mah hian zal ve leh se a tih hi chu uaime sawnah chuan kan duh lutuk a marawh chu le, chhungkaw thil a nia, a fanu in khulama hruai thlak a duh miau kha chuan kan hnial thei lo a, kan hnial lo a ni mai a, kan veng mi a ni tih kha, kan veng mi hlun tak tak a ni tih kha kan sawi ve leh duh a nih chu. Awle, YMA hruaitu dik tak tawngkam a ni e, a dik khawp mai. Engpawh ni sela, hei vanduaina tawk chhungkua te thinlung takin kan lainat tak meuh meuh a, kan han sawi nawn leng a, Pu Dua rilrua a lian khawp mai vanduaina tawk te kan han sawi rual rualin i pu duh a, lo inthiam lo reng reng suh se, Mizo pa dik tak a niin ka hria tih lai kha a hnukhar nan kan hmang duh a, vanduaina tawk chhungkua zawng zawng te thinlung takin kan lainatin Pathianin awmpuiin thlamuan zel rawh se tih kha a hnukhar nan kan hmang ange. Pudin te report felfai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle awle, kei pawh ka lawm lutuk e.